tai mesin manga hun liam to ami te biak thei chu thil mak le thatak ani nge yang lungchia thlak takin tai mesin hi anlam hu chuak lova mase hi time capsules mangin kan ti thei thung ane he capsules thuruk hian thuruk mak le danglam tak tak akeng tel thei bok Steve Jobs time capsules kumsa zuko somriat khan te conference lian tak chu aspena nei ania conference an nei chung hian time capsules chu phumantum ane capsules chu kan hmalam hun hi tunang ngot hiani donlo tia ko ane kumsang zuko somriat chowa thil mak tak tak te chu time capsules a hian da ania Steve Jobs atak ngil po Apple siam chuk tu pa ngei pon computer mouse chuti hunlaya aman chu capsule da tur hian a tho ve nge nge nimasela kumsang hi kuma laihchhuah le an tum chuan an hu zo to lo tlat thung hei hi thil mak tak ania achan chu time capsule hi fit som pathuma se tube se tak ani wang ane aum na mun dik tak chu kumsom pathum liam hnuwa kumsan hi som pathum khan an hu chuak ama ero chu atopa capsule chu an han hon meu chuan achunga chuan thil mak tak tak an hu chuak kumsang zuko somriat chowa thil mak tak chu hmuh tura om nual bok Rubik's Cube le Moody Blues recording tepo auma capsule sa hian item za chuang aom bok Steve Jobs sa mouse tiamin beer can paruk chu nathok tu capsules laihchhuah tu te in turin an hu chuak bok keini taila kumsom chunga upato beer chu ke indu kherlo mai thei magdeu mai kumsang ko somriat capsule hi tipal thil thuwa hmuh chu ania hmuh chu ani chan hi US TV show diggers chuan helai hom chung hi thla an lo la kuala leichu la yin time capsules bo to chu an hmu chuak ta ane Detroit Century Box tuna changa kumza liam le hnuwa mi te chuan car thlok thei kan nei ton ringa nimasela flying car kan nei chun ero SpaceX rocket manga space supercar anhan da chho hi ane nimasela time capsules kumza liam ta da mi to chu kumrei vak lo liam ta khan mu chu ane Detroit Century Box hi kumsa ha zakua khan phumania Century thar kailum na atan December ni somthum pakhat kumsa ni kum khan laihchhuah ania achunga chuan hmalam hun lo thleng tura rin dan sang sang shilok na chu auma hengte hi khati hun laya mi thlo thling le mi te ngai san tak tak science le business lama mi Detroit mi te thu soi ane heng an shilok na chen khat te hi chu a thleng dik nge ya entirnan kan bol hlo te chu engtinemo energy ya kan chantir theang tiang te tuna chuan he thil hi a thleng dik tak taka gasification wangin mase shilok na tam tak thleng dik lo po aum ve nual mai entirnan America in Canada athunun hun tur chu tuna changa hun rei lo te a tiang te America in Canada ado lo chu thilom om tak ane heng ba ka hian flying car thlok thei om tur chu an soilok poka nimasela tun thlengin kan la mang lo ane asylum time capsules Kovela hunrap omber te zingami ingai tu thei tur chu mental asylum mi ale meri thei da khom na mun rausan to hi ania hei hi he time capsule hian atirap umzul he bok kumsa zako somga pariat khan phumania mase kumsa ni sompanga khan nathok tu pakhat chuan asylum rausan to chuan he time capsule hi amu chuak ane achunga hian video tape message la tak chulai hmuna thok doctor te thu soi chu awma lungchia thlak takin video tape pa then khat lai chu hriat chian thei ani lova achan chu a hlui to em wang ane mase kong then khata chuan damlo te an enkol dan an soi chu a hriat thei doctor chuan electroshock therapy an man thin thu a soi hei hi thil thalo tak le tangkai na nei lo ani ti chu kan hre theu ome video wa doctor hian ti hian soin malam huna engting takin mangchun zom zelang mo ti in angai tu na ati boy hle ane thillo mom deu chu an mang rei lo hle achan chu electroshock therapy hi tuna hian kan mang to lo ane
ti chuan a hnuah thil dang hei ayara pom zawk chu an lo soi chho le a an soi danin insulin shock therapy chu damlo hne na an man thin thu an soi le aum zia chu damlo hne na insulin dose tam tham tak chu an pe chen ti na ania ni khoshelovin kar engmozat anom zuya ti chuan cutting edge medical technology chu an hmangta ane ni masela voina chuan hei hi thil a thlak tak anga ngai ane video wa doctor panhi ten thil a thlak tak an lo ti chu arapom hle a mase damdoi lam thila ma kan son zia entir tu thatak ani thung 8113 time capsule malai mi ten time capsule min sim sak ti hi thuruk ani om love ama ero chu time capsule voin khenga hon theilova laum reng te hi le hetiang time capsule hi aum tak taka creep of civilization tia hriat ani nge mingro pui tak ania mase chu ain chanchin ro pui tak alanei zual kumsa zuko somthum paruk khan amma saberatan siamane Thornwell Jacobs professor chuan time capsule hi asiamania adu dan chuan kumsang ria za som pathum liam hnuwa chau honarem ti ane hei hi a chan chu kumsang li zan hi somli pakhat bc atanga kumsang zuko somthum paruk hi ain kar ainan chi awang ane kumsang li zan hi somli pakhat bc hi history kum anchia tran masak ber ania chu Egyptian calendar bolin tran na ane aum zia chu he time capsule hi kumsang ria za som pathuma chau kan hong thei don ti na ane hei hi hun rei tak alania chuti hun chuan khovel changkan na chu asang to view pokang hei wang hian Jacob hian malam huna mi ten an hriat thiam theilo nan capsules chunga hian microfilm page noi ruk sing li chu ada a chubaka wind power generator anda telbok future mi te English zirtir theitur khol po anda boka hei hian time capsule voice recording tam tak te chu a hriat thiam tir theidon ane hei hian khovel leader entirnan Stalin le Winston Churchill te a huam tel don ane chubaka cartoon characters entirnan Bugs Bunny le Popeye the Sailor Man te a huam tel bokang Mannequin milim rapom zet po time capsule hian da tel ani boka future mi te hriat thiam theitur chin vek da ane Cake capsule kumsan hi som pathum khan nupa pakhat chuan Niagara Falls bula inan che tha a chuda tak chuan time capsule makdeu mai chu kumsan suko somli pariata me chu an hmu chuak ane chutia an han hon chuan ro engmotak muanin beiseya ani lopon artifacts kumsan suko somli pariata me yangte chubaka lekhazia gold emo poisa po muanin beisei ane achunga chuan chu chia chu an hmu mase chu lopo chu thildang tam tak an hmu chuak bok chu zinga chuan chanchin bu kumsa zuko somli pariata mi le postcard a huam tel ane Niagara Falls chungchang in ziana po chanchin bu a chuan a om tel bok achunga chuan wax paper manga tuam cake tempo mutur a om le bok nima sela tuna ero muarin a bom to a ei thei to lo ane Keki time capsules an phumdon ceremonia an zai ani mel Pennsylvania Armory time capsule hei hi ilo sheto em Googlein Army Colonel time capsule azon hu sakti hi nikhatsu Colonel Michael Consman chu 13 Regiment National Guard chungchang zirchian na aneya hei hi Scranton Pennsylvania a 55th Brigade asoilok na ane Google atanga zirchian na ane ilayin thil engemo poimo tak mu chua ane online archive mangin thuziak te takte amua chu thuziaka chuan kumsang hazakwa a time capsule chu cornerstone a ain phum ti enziak ane ti chuan amale atim sipai tenen chuan cornerstone lampan chuan an kala copper box chu an laihchhuah hei hian an brigade chungchanga an hriat lo thil hlui tam tak akeng tel ane kumsang hazakwa cigarette hlui to tak chu aum tel bok Colonel Michael chuan
mi ten thil thalo tam tak internet a chuan awm tin an soi atia nima sela thil thalamata na in mangani ero chuan thil mak tak tak in hmu chuak thungang National Guardsman chuan time capsule chu thil hlui tak ani tin a soya hei hi chan chu artifacts then khat le coins upato tak tak te awm wang ania li lam don ta se poisa tam tham tak an hmu chuak nge yang Oldest American time capsule he time capsule hi an hong man lo trap a chan chu kumtam tak chung leya abo wang ani ma se rin lo dewin an hmu chuak le a hei hi American time capsule chunga thil thlen dan chu ani kum sang hazasari songko panga dai to akhan leya phumania anhu kumsom pakua USA an hmu chu hnuwa chau he time capsule hi hmu chu ani American Revolutionary Paul Revere chuan he time capsule hi a phuma nima sela cornerstone a Massachusetts State House a phumani awangin abota ani hei hi a chan chu kumza aliam hnuin thil tam tak chu heina hian anda belwang ania mase kumsan hi sompali khan tuipaip chu na thok pakhat chuan ati puta wangin le an lai ngai pha a heta ta khian time capsule an lo theng hil to chu an hmu chuak ta ani metal box hi kezilia rit ania achunga hian thil danglam tak tak aum cheu bok chungzinga chuan coins somni pathum George Washington a melan na chu auma chubaka chanchin bu pangale 1652 silver coins pakhat aum telbok he time capsule hi British monarchy hunlaya an phum ruk ni ngei tur ani Oldest message in a bottle thuziak engmo bottle chunga da a tuya pai chu manlaya an ti dan ania hetiang thil an pai tam tak hi zon hmu lo tam tak aum thin tuifin riata chuan an bo top maya lei chuan a chhil ta thin ani ama ero chu kumsani sompariat khan message zonga upaber chu bottle chunga chuan hmu ani Australia vawkama chuan tuin alolen chuaka bottle hi local dan ji chiana atana German mi te enchinna ania hei hi Covel history ya experiment thuiber po animai thei Confederate capsule kumtam vak lo liam ta khan USA milim ingmozat chu da son ania chungzinga chuan Statue of Confederate General Robert E. Lee po atel ani nimasela North Carolina a son ani in mithen khat chuan an hnoya chuan thil makle danglam tak mu chua an nei kumza somni paruka upa time capsule chu monument hnoya chuan mu ani chu time capsule chunga chuan mekil then khat general mekilangte Gettysburg lungte po auma chubaka sakor hmul po aum telbok ole tuna chuni ngai dan shia dalo hun vele tae time capsule an hmu chu sang kan han talan takte a khan engkhange makberai shet vele komen lama milo shetir ve donia tun tumatan chuan khati zong kha ani e